Angela hi pafelle mitana impezo ania department pakhata na nei ve in motora che sual an omna huna pianga akal ngal zung thina motora che sual an omna huna pianga chuan ambulance nen kal zung thinin mi en kolpo a ne so viau maya na hau tak thok ma sela midang tran pui chu nuamati in mitana impezo ani bok Angela chuan a hna chu zovin an chena in lama chuan a hoa nupui mel pa ngai tak nei ve in Angela hian anupui hi a ring hel thei viau maya amala hna awanga a boi thin awangin anupui bula hun a hmang tam ngai lova zana la chuan anupui ve ni chuan chuan lam siamin a chua san ve renga mi thatak Angela chuan anupui a rin hel thin awangin rilru lama zoi muangin har satna ato phata ani anupui leng chuak tur chu enin na chete anei ve a Angela chuan anupui arin miau lo awangin an ina chuan arukin camera akam treva anupui hian a om lo hlanin engchiange ati thin hriat atum bok Angela chuan a hna chu tran le to in a co-worker nen chuan chi thana lampang video chu enin spam race vel an en duhna Angela hian fa nei theilovin naute a ot ve a ot viau ma se fa anei theilo miau awangin ti theih ero anei tlem ve hle a co-worker chuan khol dongin Peter pakhat dam lo chau tak chu an hruaya ngai thu an ron hrila Peter chena ina chuan vakalin Peter chu alo thiman to a Angela chuan Peter tlero chu ruzevin felviau ma se kutkem anei ve bok Angela chuan a thilruk chu hral a pi hnen atanga anin ro chuna ni thu chu an soya mi thilruk mai hre lovin Angela hi midang lam tak ani Angela chu ho in anupui chuan call adonga Angela chuan tunge tia zotin veni chuan doctor ani thu hrilin naute an nei theilo awang chuan doctor pan le mai chu tha in a hria a Angela po chuan apan ve tur thu hrilin nupa chau ni chu in nei reilam anin om achang ve thei ani ma na veni chuan azan lam hna thok le to in Angela chu mani chovin amua an thenom pa ui bo thom chu ne hle in amu hil theilova anupui arin hlel thin awang chuan rilru lama harsat na tok tran mekin Angela hi mut a harsat ma anupui chu ring hlel ma sela finfiana pakhat ma anei lo awang chuan ti thei ero anei tlem ve hle atu kaniya Angela chuan doctor chu panin naw an nei theilo na chan chu achi a hut wanga ni thu doctor chuan alo hrila Angela chuan fa nei thei ve don lovin alungai ma anupui ne naute an o awang chuan chi hu than ni ngot chu hre omati in falak mai an ngai don ni in alang Angela chu ho in anupui nen chuan duat takin anin poma Angela chuan chol kalanga zin thovengang miang tia somin veni chuan exam ma chon tur anei thu hrilin zinvel mai man ani lo thu an hrila veni chuan text message dongin Angela chuan tunge moleti in anupui phone chu an ena anupui ron betu chu anupui thilzir angzir ve mek mi pakhat ni in Angela chuan a hrengai lova anupui hi ring hlel viau ma se a hmangai awangin a then phal bik lova a hmu te chu hmu lo luin a hmu lo thil te chu a hmu lui thin bok Angela chuan a hna chu thok chhun zom le in tlangwal pakhat che sual chu an boipui ngal zunga a thi mai a hlo om awang chuan damdawi in lama rang taka hruai angai ti hria in Angela te chuan damdawi in an pan pui vata an man mo awang chuan motor pakhat chuan an ambulance chu ron su thal topin Angela te chu an che suala damdawi in pan pui ngal ni in Angela chuan a konga chin hnuailam chu tina in ke in akal thei to don lo mai thei ani
Angela chuan damdo in chuasanin anupui chuan dut takin an buala akal theih to lowa wang chuan hreom ti ve hle in anupui veini chuan theih to pin an fuia atan a omreng tur thu hrilin zengma sela a hmangai na akiam chuang lo thu hrilin idin huna wangin ka phatsan don hleinem che kanin kota lungte po hi min pela min pe kani chung chuan ka lawm em ang ti in a pasal chu atong thlamuana mei cherin omber anga langin veini chuan a pasal chu theih to pa en kol atum bok Angela chuan wheelchair mamo to in anupui chuan khuma dam doi chu an pe a apasal po enkol thahman lovin hathok chungin thilzir pa aneya atlas mate tlangwal pakhat chuan ron kholin a nga thu chu aron hrila veini chuan apasal dam lo chu chuasanin pon lama tlangwal san thazet nen engchiangi anti ṭhin Angela pon a hrebik lo ani Angela chu leng suakin anupui arin zo lawa wang chuan kopui te phone hek dan tutorial chu an ena anupui arin lo ema wang chuan a phone chu en ruk sak dan ngai to in Angela po aboi ve khop mai Angela chuan therapy la in ke ya kal le nge chu atum ve a zeng ni reng ringot chu tumbik lovin a thei chung chu damdan kong angai tu ave bok Dr. Sandra chuan thataka enkolin Angela chu aril ru taksa thlenga damtir chu atum ru ve hle Angela te ina chuan an ambulance ron su tu pa kha ron leng lutin a in thiam lo viau maya Angela hena chuan ngaidam ron dilin khongai takin min ngaidam sham ro tu hnuah chuan ka fim khur to viawang ti in ngaidam aron dila an che chulna awang khan a hmaya ser nei ve in Angela chuan chu tlangwal chu alo hau shepa a ngaidam theilo thu hrilin arangin kan in hi chuasan ngal ro ti in alo hrila chu tlangwal chu chuak ngalin Angela che dan chu anupui veini ngaidan ani chi alo bok Angela chu khuma om topin anupui chuan classical touring ka chuasan don cheni oti in an hrila Angela chuan ice cream ron honro oti a hrilin anupui in siam lai chuan anupui phone chu khoiru sakin hacker app chu a install ngal vata anupui omna chin le mi abiak thin zong Angela chuan a hre thei to don ani veini chuan a phone chu ron la in iloin enkol thadon ya tia hrilin a pasal chu a chuasan ngala Angela chuan a laptop chu porin anupui omna chin chu a hre thei vek to a mi tu po biasela Angela chuan hre thei vek to in anupui hian a uire san chi em hriat chu atum ru ve hle Angela chu mu in a then on pa ui bori awang chuan amu hil theilova an then on pa ui chu ning ve hle ing an then on pa ui chu ning ve hle in engtine motak ti alatuma Angela hi dog lover chu anilo ve chiang khop mai Angela chu pon chuak ve in an then on pa nen chuan anin hnuah Angela chuan in ui hi a beng cheng thei khop mai min ti mu hil thei ngai hleinem ti in an hrila putara chuan kan chung ko member ang mai in kan ngaya ui ti pon kan ko ngai lo ti in an hrila Angela chuan puinam ti in putara chu a thin rim viau maya kanu puidam lo dam do in lama ka kan chungin a khohar alo bo thina ni don chu tia hrilin Angela chuan a beng cheng le chuan asa in ron suak don ya tia hrilin ui chung changa wangin then om anin mil thei big lo ani Angela chuan a therapy chu la le in Dr. Sandra chuan I thachak khop mai kum ave meu chuan ikal vele thei mai thei ani tia hnemin Angela po chu a phur viau maya in lama ho in anupui hnena chuan akal vele thei trep to thu Dr. Sandra soyang chuan an hrila veini chuan lom hmel po puto chung lovin a pasal chu zenglen ma se poi ati hmel lo khop mai veini chuan clinic pakhata na a hmu thu soin a hna tho mek chu bansan a hre ema wangin na chu tho kop mai adu thu an hrila Angela chuan bin enkol man to nang tia changin veini chuan ei tur tho chu akan ngaya lom nang hian engma iti thei to si lowatia hrilin veini chuan ati tausana anu pa inkar boruak chu felhel tranin Angela chuan anu pui a hmangai veini chu a chan mayang ti a hlau tran ta
zana niya Angela chumu in ana aron suaka na chokna omna chu anupui zotin veni chuan call ada muka Angela chuan mani teya zongin damdoi chu kitchen cabineta emaw in enkol ngalin ana azia de nu chuan adamdoi chu thukru ngal dain anupui alo ho chuan damdoi ada na mun anzota anupui chuan kitchen cabineta aom khati in damdoi chu lak antuma veni chuan muzolovin Angela chuan min ngai saklo tran khop mai tia hawin an nu pa chu anin ngir ngo tran ta ani atu kania Angela chuan an then ompa ui chu tha dan tur ngai tu tranin sakara chuan hriau akhung trova an then ompa ui chu tha tumin apu omlai chuan dim takin an kova hriau adana sa chu 80 rin an then ompa ui nin om tak chu tha sakatum ta ani Angela chuan anupui veni khol mang chu lo ngai tharu in veni chuan mi pakhat Ricardo tia in chali kholin alo bia a anin biak dana chuan instratut photo angin anin bia a Angela chuan anupui chu achan mayang ti hlawin theih to pa lo duat atum ve bok veni chu ron ho in Angela chuan ei rong alo bol veka anupui chuan a yei mayang ti hlawin anin kara that theinan thei top alo chua anupui hena chuan kakor leisak che kha va haro tia hrilin anu po alom thiam viau maya zanriat chu kil dunin Angela chuan engna po idu phot chuan i thok theyang engpo zir dula ka Sawisel don lo chenia tia hrilin anupui po akhi ve suka in thenai chuan nupui te thu oi mai chu adu to zok ani Angela chu in bualin anupui ti buai a hrem awang chuan mani te in a in buala veni chuan text message dongin laptop ri chu a hria a laptop chu va bel chiangin a phone ina a thil ti a piang chu laptop a alang vek thei ti mu chuakin a pasal chuan a en tha ti a hrethiama a thin chu rim ve hle in thomno chu a siam sok soka a pasal kal theilo chu mani a in en kol turin a chua san ta ani kha aliama Angela chuan Dr. Sandra chu va mule in Dr. chuan ngatinge I local ngai to lo ti in alo zota Angela chuan chang boi du lovin anupuya wangin a boi ti chu a hril du big lova Dr. Sandra chuan thataka en kolin tuya te chuan an chen puya Angela chuan anapo na ati to te reng nen anupuya wang chuan aril ru thlengin ana a aril ru a hreom ema wang chuan anupui laka ngai tu na thalawa putpha ta ani Angela chu ho in a then ompa hna chuan khonge I ui ti in an zota a then ompa chuan ko uile kanupui chu an thito tia changin Angela chu akhisuka ui thatin bul atrana poisak anei lo tual ani bermai Angela chuan khohar takin kumlo thar chu mani te in aloma anupui chu ngai tu ve rengin veni laka chuan alung oilo ma rilru sual bolhlo pungalin anupui chu mu antuma taxi mangin anupui chena lama chuan akala veni chu mu in bialpa anei ti chu avaman chuaka kakal theilo wangem ni ngai zong dang min nei san ti in arilru ana viau maya anupui le abialpa chu zuiru zel eng chiangi anti don ti chu en thak antuma naute thomno le naw pang omna bungrua zorna dora chuan zui thlengin veni le abialpa chuan naute thil turan ena Angela chuan anupui ama kalsan tu chu arai ti hrethiamin chungrila ana vong mai Angela chu damdoi dora kalin mi chiumuna chu ala trova anupui ama phatsan tu laka chuan phubalak nge atum ve bok atu kaniya Angela chuan vein chu kholaya zuin a au vaka veni chuan min kalsan ro tia hrilin Angela chuan mang tha tur che in kalokala min hriat reng nan thil pek du che kanaya sin tia hrilin an in lama chuan veni chuan azui ho a pasal hlui chu khongai ve thovin veni chuan eng thil chi enge min pek I du ti in an zota Angela chuan box le I passport kha ania tia changin in chunga chuan anin zui luta Angela chuan thing pui kan lumang cheo tia hrilin veni chuan angai lo
passport le ithil min pek tur chu min pe mai ro ti in an rila Angela chuan midang mangai inei to ti ro tia zotin veni chuan a chang thadu lova khonge ithil min pek tur chu tia zot le in Angela chuan khombula khan om tia hrilin veni chu ruma aluta Angela chuan adam doi mi chiu mut na chu la ngalin veni mong tama chuan sot ti in a chiu popa anu puilui chu tuma hriat lovin a reng ta ani veni chu ron harin khuma nge takin Angela chuan aphur beta Angela chuan lengzem hla ka thei hil theilo chadu lai ti hla chu play in anu pui chu a chuasana veni phone chu enin Ricardo chuan a omna mun zotin aron text na savio maya Angela chuan phone chu keng chuakin Ricardo naute chu ka nei theilo wang tia reply in dila chuan veni phone chu apai bodaya anu pui hlui chu tharum mangpo ala nei tho atum ani bermai Angela chu ho in venika atuam na chu alak thak saka Angela chuan Ricardo a hmu thu soin veni chuan afa apai thu an rila veni chu auvakin Angela chuan a chiu mule a anu pui veni chu thenfel theilovin anaute pai mek nen po chuan ala mangai ani bermai Angela chu veni bulamu in azenga wangin engma ati theilova an kongkhar chu an thenom pa chu an ron kikin pathoilung lengpo nila ihla play a bengcheng lutuk tia hrilin Angela chuan keipo I uya wangin kamu theilo fo lawm kanin rultok chiati in alo changa a thenom pa chuan khonge inupui hi a om tak tia zotin Angela chuan rei tak ka mu to bik lo tia changin I apartment atang hiam meise tre thom ka hriati in a thenom pa chuan an zota Angela chuan apartment dang atangin I hriani chu tia changin a thenom pa dil chut tak chu hnok ati tran viau maya a dil chut zelani chuan a chunga thil thalo tak ati hun ala thleng mayang ti a hlau tak zet Angela chuan therapy la lein dam chu ala tum ve tranga Dr. Sandra ipon thataka enkolin Angela chuan ma tlemin a son ve bok Angela chu hotomin Ricardo khan alo chang renga Angela chu bia in khonge veni hi a omti in an zota Ricardo chuan aning kar chanchin chu hrilvekin Angela chuan engma a hriat lo thu in a changa Ricardo chu kalsanin a ina chuan a hoa anu pui chuan anin nei lai pon a phatsan thin ti hrema sela Angela chuan enga ma angai lova anu pui chu ngaidam theih vekin a ke chu damdoi mangin che theilo a chiwa veni chu ron harin ake a che thei to lo ti chu a hria a hlau thong hle in Angela ka chunga hian engchi ange iti in an zota Angela chuan keima angchi in izeng ve ani kha tuna chuan kanin ang to tia changin lungai su I thale mayang ti in an hrila veni chu khumatanga chuakin a pasal lo hre om tur zia chu a hre chuaka bokwa ka kal ve in pasal te phatsan poizia chu a hre chuak war mai Angela chuan tun lai hlalar siali chu play in anupui mang ang chu nuam ti takin alo thlira bathlara chuan thu chuakin Ricardo chuan ka khol ilak lo chuan I ina police karon tir donia tia vovin Angela chuan film khurangai ti chu a in hrethiama veni nen chuan zanria kil dunin veni chuan tlan chu adan angai tu ave renga Angela chuan naute aron pian huna mi pa ani chuan Angela ti in a ming kan sa anga meichi ani chuan veni ti in iming ang ching kan sadonia tia hrilin veni chuan a pasal hlui Angela chu a hoto viau maya alua vothutin an apartment chu bokwa ka chu asan antuma Angela chuan zuin veni mong tama tak chuan sot atile ta ani Angela thenom pa chuan an thom hria in kongkhar chu aron kikle a Angela chuan lo chonin an thenom pa chuan veni o ka hria I lu te khanga tinge thudiki soilo chuan police ka khol donia tia hrilin Angela chuan a ina lu tur chuan an hrila an thenom pa chu ron lutin veni chuada bokreng chu a hmuwa Angela chuan hnunglama tanga beithutin an thenom pa chu nikhoshrelovin ada a khol mangin mi pa chu an bia a an on pa chu thatin abiak pa chu a ina aron kala an then on pa ruang chu lakson tirin a in chu ati fai tir veka poisa hlo in Angela chuan a chhorta ani
Enzela chorpa chuan ruang chu paibo turin atraka chuan adaa police lam chuan Ricardo report chu bozuin enzela chu anon hnuah police lam chuan zona chi hrang hrang ron zotin enzela chuan thatakin achanga police lam chuan Ricardo an a hek che khonge veni hi veni hi itan tunge ani ti in an zota enzela chuan anupui ani thuwa changin veni chu France lama kar khatlem ta khana zin ti in an changa Ricardo chu MT in police lam chuan zot le a enzela chuan veni ko wa karania mi thatak ani tia changin police lam chuan an ring maya enzela chu chuasanin enzela chuan Ricardo kamtama chu mu atumta ani enzela chuan veni beka trangin Ricardo apartment chabi chu la chuakin Ricardo apartment lam chu apana Ricardo chu chiumu in kakmang chuan a ko chunga zutui pollo athun trova enzela chuan naute chu karon en kolang tia hrilin Ricardo chuan zuwa wangin a thidon ti a in rethiama Ricardo chu hlauthong le in pasi ani zok se alom don te reng nen enzela chuan Ricardo chu athatta ani enzela chuan naute mutna tur chu honin anupui nau pai mek chu en kolatum viau maya enzela chuan veni chu kaithovin veni chuan wheelchair amamo ve thu an rila enzela chuan pe in an pani chuan zanri an kil duhna veni po chu thate te a omin bedroom lu adu thu an rila enzela chuan hruain veni chuan keima in kanin thierang ti in an rila enzela chuan chuasanin veni chuan akut tron zai chana tur man ruwa chu mu in apai ruta ani zana niya veni chu enzela chuan phur le in amu hildera enzela phorna chu zai chatin tlemin akal thei to a apartment chu chuasan tumin a man mo viau maya enzela chuan ron mu in anin uma am pani chuan in sualin enzela chu in chunga trangin atlathata ani enzela chu thimai big lovin ataksa pumin azeng to a veni chuan ron mu in tuna chuan ka enkol to ang che otia hrilin veni chu arai to a enzela laka phobala tur chuan enzela chu damdo in atangin a hruai chuak ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo sham mang u